In zavaiin Isua Krista hmingin chibai u le. Pathian hi zan inkhawm a ni a, amaherawh chu zaninah hian Pathian thu in hian rawn sawi ka tum chu biakin pawna hman chi Pathian thu rawn sawi ka tum a. Ka thuchah sawi tam ber leh keimah chauh pawh ka ni lo. Thuhriltu tam berin kan thusawi tam ber nia ka hriat chu biakin a hman chi Pathian thu a ni. Pa ho pawl rawngbâwl dan tur te, nu ho hmalak dan tur te, thalai rawngbâwlna tih chak dan tur te Pathian thu kan sawi thin a. Kan sawi hnem bawk a, kan zawm duh nih phawt chuan awmzia a nei thin a ni. Nimahsela kei pawh ka tel, rawngbâwltu tam ber pawh kan telin ka hria. Kan sawi tlem em em mai chu biakin pawna hman tur Pathian thu hi kan sawi tam lo va. Thawhṭan ni aṭanga inrin ni thlenga hman tur Pathian thu hi kan sawi tam lo a. Kan sawi tam biakin a hman tur Pathian thu hi chu kan hria a, kan zawm thei a ni. Nimahsela kan sawi tlem biakin pawna hman tur Pathian thu hi kan sawi tlem tlat avangin zawm ngaihna kan hre lo a, hman ngaihna kan hre lo a ni. Kan sawi dan berah pawh nun chhuahpui tur rawngbawltu kan nih hi kan office-ah, kan sumdawnna hmunah nun chhuahpui tur tih bakin kan sawi ngai lo a. Nimahsela kei chu hriatthiam a har ka ti tlat. Inchei tur ti ila, engtiang nge inchei tur nge tih sawi chuang si lo ila chutiang chu niin ka hria. Kan hnathawhna hmunah, kan inhlawhfakna hmunah, Kan sorkar hnathawhna hmunah engtiangin a inchei tur nge maw, engtiangin nge Pathian thui kan hman dawn tih hi kan sawi tam tlat lo mai, kan hre lo a ni. Motor khalh thin tam tak te pawh hi an khaw lam an pan dawn a, passenger an an phur a, tawngtaina mual an thlen chuan an tawngtai ngei ngei a, Tawngtai dan kha chu kan thiam a ni. Nimahsela kan motor khalhna engtin nge hman tur tih kha Pathian thu kan hre leh lo va. A thlang lawkah a then chuan zun la leh a tawrh aw. Motor khalhna pawh Pathian thu ang taka motor khalh pawh kan thiam chuang lo. Chutiang zel chu a ni. Pawn lama hman dan tur Pathian thu hi kan hre lo va. Dawr nghak pawn kum an thar te chuan an dawr kha Pathian hnenah anmahniin an hlan loh pawn Pathian mi deuh ni an hriat an hlan tir a. An an hlan zawhah chuan engtiangin nge Pathian thu ang taka sum dawn tur tih kha kan hre leh chuang lo va. Sorkar pisa tinreng hi a tam zawk hi chu nih ka ring. Kum thar inhlanna hi chu kan nei deuh vek. Rimahsela inhlanna kan neih zawhah engangin nge Pathian thu ang taka office-ah khan hna kan thawng tih hi kan hre leh lo va. A chhan chu mipuite lam thiam loh a ni lo va. Keimahni thiam loh hi niin ka hria. Kan sawi tlat lo. Dawrah emaw, sorkar office-ah emaw thusawia min sawm pawn biakina kan sawi thin tho kha in office-ah te kan rawn sawi a, kan sawina hmun kha kan thlak a ni mai. Chuvang chuan zanina ngun taka kan thu ngaihthlak tura chu, kan ngaihtuah ho tura chu biakin pawna hman tur Pathian thu hi Bible-in engtin nge min hrilh tih hi kan ram hian kan ngaihtuah a hun tawh niin ka hria. Chutiang a nih loh chuan biakin eng angin hlim mah ila, eng angin tihdam rawngbawlna pawh lo thleng pawh ni mah se, kan office, kan sumdawnna hmun a nghawng thlen phak loh avangin kha harhna leh hlimna kan chan hi mi tam tak sel a hlawh leh thin a, biakin pawn a thleng pha lo leh thin tlat a ni. He thuchah sawi tur hian kei pawh ka inhmu chhuak nasa khawp mai. Levia chi te tan chauh puithiam hna hi ka lo thawk thin a ni maw? Lalpa min ngaidam rawh tiin Pathian hian a ngaidam ka dil a. Chawngei tawngtai ka nei a, Pathian hian a thu tak ka dil lai pawn Kohhran fuihna thu bak hi ka sawi tam lo tih hi ka chiang a. Chu Levia chi rawngbawltu, pavalai pawl ho, nu ho pawl ho, naupang tleirawl, Maw biakin a hman tur Levia chi ho tan bakin puithiam hna ka lo thawk tam lo tawp mai. Nimahsela tun hunah hian Lalpa, Mizo hnam te tan hian puithiamah riak min thih rawh tiin nasa takin Pathian bulah pawh ka tawngtai a. Sumdawng te tan te, lo nei mi tan te, office a thu tan te pawh an hman tur, hnam pumina biakin pawnah pawh kan hman tur Pathian thu zaninah hian ngaihtuah ho kan tum dawn a ni. Khawngaih takin nang ngaithlatu duh tak ka sawm duh che a, i duhsak zawng lo ngaihthlak tir ve turin ka sawm duh tak meuh che a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang ka inngahna tur thu hmun hi mi kan chhiar ange. Luka bung 12 chang 24 Bible chang lar tak a ni. Tin, in ei tur te, in in tur te zawng suh u. Tui lai rap angin awm pawh awm suh u. Khawvela hnam tinin chung thil zawng zawng chu an zawng thin. Hmun khat ami kan chhiar leng e. Mathaia bungruk chang 29 a. Solomona meuh pawh a ropuina zawng zawng a inthuam. A inthuam a ni. A inthuam khan heng tuktin par pakhat tluk pawh hian cheiin a awm lo. Kan Pathian thu chhiar Lalpan kan za tan mal min sawm rawh se. Zanina kan thupui tur hi danglam deuh hlek dawn a, hei aia awlsama vuah ka tum pawn ka thiam thei thlawt lo a vuah dan. Hemi hmun ka din pawn engtinge niang tih ka la ngaihtuah pawn ti bak hian ka vuah thiam lo ni. Zanina kan thupui tur chu ringtute tan eizawn phal a ni lo. Pathian thu takin ka rawn sawi dawn a nia, ringtu i nih chuan. Ringtute tan eizawn phal a ni lo, sumdawng, sorkar hnathawk inhlawhfa mek te tan. Tih duah tur kan thupui chu. Het a thupui lian berah ringtute tan eizawn phal a ni lo, a thupui teah sumdawng, sorkar hnathawk inhlawhfa mek te tan tiin zanin a thupui hi kan vua a ni. Bible kan en chuan Pathianin Khawvelah khan Adama kha kha Eden huan enkawl leh venhim hna thawk turin hna pawimawh tak mai Pathianin a pe a. Nimahsela, mihring khan Adama khan ei a zawng ngai lo. Huana thingrah tinreng chu Pathianin a ei atan a pe zawk a ni. Khang hna a thawh zawng zawng te kha a eizawnna a ni lo va, Pathian duh ang taka khawvel enkawl tur, veng tura ruat a nih ang takin Pathian hna rinawm takin a thawk a, a ei tur chu Lalpan a pe a ni. Huana thingrah tinrengin kha Adama hnathawh kha a eizawnna a ni lo va, Pathianin mawhphurhna a pek chu hlen mai a tum a ni. Pathian thu chhiar hian a ngaihnawm ka ti a, ropui ka ti em em mai chu. Pathian ruahmanna dik takah chuan Adama kha tlu lo phei se chuan chi tam tak thlah a thlah zel a. Adama chuan Eden huan a enkawl a, fate tute nei zel a, leilung hi luah khat a enkawl turin Pathianin mal a sawm zui a maw? Tichuan, chung a thlah te nen chuan Pathian duang takin mawhphurhna hrang hrang a awm dawn zia chu in hrethiam em? Leilung an luah khat dawn chuan a then chhim lamah, a then hmar lamah, a then chhak lamah, a then thlang lamah mawhphurhna hrang hrang laiin, chanvo hrang hrang neiin leilung hi luah khat a, Pathian duh dan ang taka enkawl turin Pathianin mihringte chu mawhphurhna min pe a, ei kan zawng ngai lo. Kan ei tur chu Pathian chu Pa a nih angin min pe thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unautu, Pathian thu kan chhiar a mawi ka ti em em mai chu. Isaia bung 45 chang 18 ah chuan Lalpa van te siamtu chuan leilung pawh hi a ti nghet a. Engatinge leilung hi a siam ni? Mihringte chen nan a din a ni. Ka sawi nawn leh duh. Pathian hian enga tinge leilung hi a siam? Setana leh a tirhkohte tana a din a ni lo a maw? Mihringte chenna tur atana a din a ni a. Chu leilungah chuan Pathian hian hausakna te, malsawmna te tam tak hi a dah a, a phum a ni. Genesis bung hnih chang 11 chang 12 kan en phei chuan maw, zaninah hian Pathian thuruk dik tak rawn hai chhuah ka tum a nia. Kan en phei chuan Genesis bung ni chang 11 chang 12 ah chuan chumi ramah chuan rangkachak a awm a. Chu rangkachak chu rangkachak tha tak a ni. Bedolak lungte, berul lungte pawh awm. Unaute u kha leilungah khan Pathianin mihringte tan leilung hausakna te, malsawmna te kha a dah a. Khang rangkachak te, khang hausakna leh malsawmna te kha tute tan maw dah? Kel tan a dah a ni lo. Bawngpui tana dah a ni lo, ar te tana dah a ni lo, mihringte tan Pathianin a dah a ni, mihringte tana a dah a ni. Nu leh pa te in lo en tih ka hria, in thenawm fate chu thil tha in pe fo a, in tihsak fo. Nimahsela in fate tan thil tha in duh ber a ni. Unaute u, Pathian pawh hian chung leilunga malsawmna a dah te, hausakna a dah te, rangkachak tha mi a dah zawng zawng te chu Pathian hian ringlo mite pawh a pe tho, a pe tho. Nimahsela a fate hian kan chan, kan chin, kan neih hi Pathian hian a duh ber a. Unautu chutiang tu chuan Pathian hi mihring hi min dah a. Pathian chuan mihringte chu mawhphurhna min pe a. Nimahsela, kan ei tur chu Lalpan min pe thin a ni. Chung malsawmna zawng zawng te chu Lalpan min pe thin a, keinin Pathianin mawhphurhna min pekna kawngah, a then chhim lamah, a then chhak lamah, a then thlang lamah min pekna zawn zelah Pathian hna kan thawk a, Pathianin kan ei tur min pe thin a ni. Nimahsela, mihring chu a tluk chiah khan, helai hi pawimawh khawp mai, Eden huan atanga hnawh chhuah a nih khan Pathian anchhia pahnih mihring chungah a thleng a. Pathian anchhia ni si, anchhia ni lo anga i ngaih hi awm dawn a ni aw. Anchhia ni tih i hriat miah loh. Lalpa kan lawm e. Unaute he thu tak hian Mizoram mi tam tak, Mizo fate mi tam tak anchhia min man bettu hi a chhuah zalen dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kha Eden huan atanga hnawh chhuah an nih chiah khan Pathian anchhia pahnih mihringah a thleng a. Genesis bung thum chang 16 leh chang 19 a inziak a ni. Anchhe pakhat zawk chu na takin nau i hring tawh ang. Maw? A naupai hreawmna chu tihpun a ni. Hei anchhia a ni. Tum khat chu Khawzawl Harmon vengah rawngbawlna kan neih laiin camping kan nei a. Tichuan chhuah dawn zanah campers te chu ka tawngtai sak diat diat a, Pathian an lo fak bawk a kan thian ten. Chuti ka tawngtai sak lai chuan hmeichhe pakhat hi i fapa hi ka ti a, i fapa. Ka tawng sual emaw hi ka ti a, a chhan chu Raipur em chu khatiang camping an rawn luh ka ring lo va, kan tam veng reng sia. Ka pi, ka tawng sual emaw ni le ka tih khan a tap ta ringawt mai a, i tawng sual lo. Ka rai mek a, in thusawi ngaihthlak ka duh lutuk a, rai chungin in camp ah ka rawn lut a, a ti ni. Tichuan, chu nu bulah chuan ka pi, fapa i nei dawn a nih chu, i fapa hi ka ti tlat mai. Nau neih har hi Pathian anchhia a ni a, Chuvang chuan i nau neih harhna zawng zawng, anchhia zawng zawng chu Kraws-ah Isuan a phur tawh avangin Isua Krista hmingin phel ang aw kan ti a. Chumi zan chuan chu nau neih harh anchhia chu kan phel a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu khua kan awm lai ngeiin chu nu chuan nau a hring ta, minute nga pawh vei lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Mahni lawkah kan thiannu college kan kalpui thin pakhat hian nau a nei leh dawn a, he thu tho hi ka hrilh a. Mak ka ti khawp mai. Ka chanvo a ni, ka chang ngei ang a ti a. Nau nei tir tura nawn luh lai pawn a chanvo chang tur chuan a tawng chhuak char char a. Nau awlsam lutuk kha doctor in fa nei teuh rawh a ti tawp a nih chu. Na taka nau neih hi, kan nau neihna tih hriawm hi Pathian anchhia a ni a, anchhia chu Kraws ah Isuan a phur tawh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua vangin anchhia lakah kan zalen a. Le, anchhe pakhat awm leh chu maw? Bianga thlan tui luang zawih zawihin i ei tur i thawh chhuah ngai tawh a, ei i zawng tawh ang. Genesis bung thum chang 19 ei zawn hi Pathian an chhia a ni. A chhan chu Pathian fa nihna an hloh tlat tawh avangin maw pa atanga an dawn thin kha a zavaiin an dawng thei tlat tawh lo va. Fahrah an ni tlat tawh, Pathian lakah mithi nih tawh avangin. An ei tur kha an thawh chhuah, an zawn, an zawn a ngai tawh a ni. Chuvang chu unau duh taktu ei zawn hi Pathian an chhia a ni. A tak chu in ti mai thei. Ka nu in a tia i thusawi thin hi dik chu dik a tak pawh tak a, mahse mi tam tak hi chuan kan la hrethiam dawn lo nih hi a tia. Mahse Bible nen ngun takin lo en rawh u. Eizawn hi Pathian an chhia a nia. Biang a thlan tui luang zawih zawih in i ei tur i zawng tawng a, leiin a thatna pe phal lo ang che la ti zui a. Chuvang chuan eizawn hi Pathian an chhia a ni ta anih chu. Unau te u ti chuan Bible kan en chuan le Biak buk a awm a maw? Inti rual leh teng aw. I biakina kan inkhawm lai pawn a ri lo in thinlung in sawi rawh u kan ti thin bawk a. In thinlung khan lo sawi ve ula. Biak buk i ti ang ule. One, two, three. Biak buk. Um. Bible ah khan biak buk a awm a ni. Biak buk chu then thum in a inthen a. A hmasa ber chu biak buk tual lai a ni. Tu pawh an kal thei, tu pawh an kal thei a ni. Tichuan, biakbuk tual lai dawtah chiah chuan biakbuk chhunga an lut chiah chu hmun thianghlim an tih hi a awm a. Chutah chuan tu pawh an kal thei tawh lo, puithiam chauh an kal thei tawh thung a, hmun thianghlimah chuan. Tichuan, i lo ngaihtuah em? Hmun thianghlim leh hmun thianghlim ber a lo awm a. Chumi inkarah chuan puan zar chhah tak mai hi a awm a nih chu. Chu hmun thianghlim berah chuan puithiam pawh an lut thei lo a. Puithiamah pawh a lal ber, puithiam lal ber ni ringawt a la tawk lo, kum khatah vawi khat chiah a lut thei a. Chu hmun thianghlim berah chuan Pathian bawm a awm a. Pathian chenchilhna leh Pathian awmpuina Shekinah kha thleng thin a nih chu maw? Leiah mihring ina Pathian awmpuina a chan theih sang ber awmna hmun a ni a. Chu Pathian leh mihring inkar chu puanzar chhah tak chuan a dai dang ta tlat mai a nih chu. I hrethiam em? Puanzar chhah tak chu a dai dang ta tlat mai a. Bible kan en chuan kha puanzarah khan Exodus bung 26 chang 31 ah chuan Pathian leh mihring inkara puanzarah chuan cherub tah tel a ni. Cherub tah tel a ni. Chu Pathian leh mihring inkara dai dangtu ah chuan cherub tah tel a ni. Mihring kha Eden huan atanga hnawh chhuah a nih chiah khan kha Pathian leh mihring inkarah khan cherub khan daih vir tawn zawk zawk khan a dai dang a. In hrethiam em? Kha Pathian bawm, Pathian chianchilhna sang ber awmna leh mihring inkara puan zar chu cherub tah tel a lo ni nih chu maw? Unaute u chanchin tha ropui em em mai chu hei hi a ni. Isua Krista kraws a thi a, a kin ta a ti rual chiah khan chu puanzar chu a chung lam atang a rawn thler a. Mihring leh Pathian inkara daidangtu cherub awmna chu tih thler a ni a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Eden kawngkhar chu an hawng leh ta. Maw? Isua Krista avang chuan Eden par mawi chung hnu chu kan tan tih vul a ni leh ta nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Daidangtu cherub khan daih tawn hriam eng eng ai pawh hriam vengtu a awm a. Pathian bawm leh mihring inkara puan zara cherub chu tih thler a ni a. Eden kawngkhar an hawng leh ta a ni. Hallelujah Amen. Chu kan tan Eden par mawi chung hnu chu tih vul thar leh a ni a. Unautu Eden kan tih hian van a ni miah lo. Khami in hawng leh kha. Hallelujah. Eden chu leiah a ni a awm aw. Kan tana Lalpan malsawmna a dah te, hmuingilna a dah te, hosakna a dah te, kan tana khar ni tlat tawh chu Isua thihna chuan min hawnsak leh ta. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Eden par mawi kan tana chur tawh chu min tih vul sak leh turin khawvel chhandamtu lo piang a ni. Hallelujah! Amen. Unau chu chutah chuan fa nihna pek leh kan nih tawh tak avangin Eden kawngkhar chu a inhawn leh tawh tak avangin thuthlung tharah chuan Hallelujah! Amen. Thuthlung tharah chuan enge ka ei ang? Ka in ang, zawng tawh suh. A chiang em? Ei zawn a phal tawh lo. Enge ka silin ka fen ang, zawng tawh suh. Fahrah i ni tawh lo. I mamawh tih i pan a hria a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan ringtu te tan hian ei kan zawn Pathianin a phal lo. Enge ka ei ang? Enge ka in ang? Zawng suh u. A chiang asin. Enge ka sirin ka fen ang? Zawng suh u. Chung chu khawvela hnam zawng zawng ten an zawng thin. Fa an la ni lo lawm. Nangni chu fa i nih tawh vangin zawng suh. Unaute u, ringtu ni si, eizawn nana hna kan la thawh thin avang hian Pathian leh kan mihringpui te pawi kan sawi nasa khawp mai. Contractor pawn a contract hna hi a eizawnna maw tih tlat chuan enge ei tur a zawn tel loh reng ang. A kawngpui siamah lungremah a insak a, enge silfen man tur a zawn tel loh reng ang. Sorkar hnathawk pawn kha a hnathawh kha a eizawnna maw tih tlat chuan enge ei tur kha a zawn tel loh reng ang. I hrethiam em? Sumdawng te pawn kha an dawr kha an eizawnna maw an tih tlat chuan enge an dik thei teh lung ang, enge an phakar loh teh lul ang. Inhlawhfa te pawn kha an hnathawh kha an eizawnna maw an tih tlat chuan engtin nge an rinawm thei ang? Unautu, ei hi la zawng tur emaw kan la intih tlat avangin kan hnathawhna in ei kan zawng tel thin a, kan silhfen man tur kan zawng tel a, kan ei leh in man tur kan zawng tel a, kan in leh lo man tur kan zawng tel thin. Mahse chu chu Lalpan a phal tawh lo. Chutiang anga politics i khel a, chutiang anga mla minister i ni nih chuan eizawn nana politics i khelh chuan a dik alawm. Politician tam tak hian eizawn nan politics an khel. Chutiang a nih reng te chuan enge a nei tur an zawn tel lo tel u lang. Chutiang anga sorkar hna i thawk a, chutiang anga i sumdawng a nih ngai chuan khawvel hnam dang mite nen, ringlo te nen, milem betu te nen in danglamna pakhat mah awm lo. Zential ten ei an zawng thin a ti. Khawvel hnam dang zawng zawngin an zawng thin. Nang chuan zawng tawh suh a ti che nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute eizawn hi Pathianin a phal tawh lo a ni. Chu chu tichuan le khawvel miten an zawn thin chi hnih hi a awm a, an zawn thin chi hnih a awm a ni. Eizawng thin ten an zawn thin chu maw? Pahnih a awm a, Pathianin kan zawn tura duh pahnih a awm ve leh bawk a. Eizawnna langa hnathawk tih ten an zawn thin pahnih chu post tha leh hlawh tha an zawng thin a ni. Ngaihtuah chiang lawk, a post tha leh a hlawh tam lam an zawng thin. Mahnia kan in, kan bathroom te hi kan khawih tha ve dawn a, tichuan mistiri kan biak kha a veng hming sawi pawn huat thu a awm chuang lo va, min veng mi ni chuang lo va. Falkawn a mi vai mistiri hi kan bia a, hlawh kha kan pek tam dawn pawh ni chuang lo, kan pek belh pawh dawn pawh ni chuang lo va. Falkawn a hnathawhna atang khan midang thawh tir a rawn insawn mai a. Engati nge i rawn insawn a ka ti a, Aizawl nge nge a ti ve a ni. Vai mistiri pawh khan post tha kha chu zawng ve maw a ti ve tlat a ni aw, a tha khawp mai. Hei ka thianpa pawh tui rum a awm a, ih hei mahse a ka hau thin a, ka hau sim tawhin ka hria a, a hlawh khan pek belh dawn pawh a ni chuang lo a. Aizawl nge nge ti ve tlat mai a. Post tha hi an zawng thin a ni, post tha. A dawt an zawn leh chu hlawh tam an zawng leh thin, hlawh tam. Hlawh tam lam apiang an zawng thin. Chu chu khawvel miten an zawn thin a ni. Khawvel hnam zawng zawng te an zawn chu an ei tur, an in tur, an silfen awmna post tha leh hlawh tam an zawng thin. Nimahsela nang chuan i zawn tur chu a ram leh a felna i zawng hmasa tur a ni a. Engtin maw i zawn hmasak tur? Keini pawn zawn hmasak tur pahnih kan nei. A post chu lo chhe deuh mahse, hetah hian ka awm hian Pathian ram a zau zawk ang em tih hi kan zawng hmasa tur a ni. A hmun hi hreawm mahse maw post tha kan zawng ve tur a ni lo va, a post chu lo chhia pawh ni se Pathian rama zau ang em tih hi kan zawn hmasak tur a ni a, a hlawh chu lo tlem pawh ni se Pathian rama zau ang em, Pathian a hlawk ang em tih kan zawng hmasa tur a ni. Unaute u chu chu Pathian thu a ni. Kan thil tih engkimah hian Pathian ram hi chu zau vek kher lo va. I lo awm tawh lo a nih chuan a lawmawm ah ngai ila, i lo awm a nih pawn insiam that nan te pawn sawi ila, ka bel chiang leh a dik a ni. Bazar nu pakhat, pakhat chauh pawh a ni lo, a nihna ang tak chuan ka sawi lo mai ang kha kha Pathian thu ber a ni lo a. An thil zawrh hi an sawi a, hei Noa thlai chi te kan lei ang chi hi, No khat pawh hi a leih hleih theih loh a ti tlat mai a, min hrilhtu khan a hnuah zawt ka zawt chiang leh ngei a. A chhan chu an no ah khan hei no khat ti ta se a mawng lam hi no ti khat thin a, no khat emaw kan tih kha hetah lo inhnawh khat teuh tawh thin a, no khat hi lo tling tawh lo thin a. Kha mi kha enga tinge a dik loh kan tih chuan khati chin kha ei a tum, in hrethiam em? A mawng a rawn hnawh khatna chin kha ei a tum a ni. Kha kha a mawng kha rawn hnawh khat chho lo mahse kha a no kha hnawh khat lo mahse Pathian ram a zoh phah kher lo mai thei. Mahse kan zawn tur chu maw Pathian mite tih dan tur a ni em tih hi kan zawng hmasa tur a ni. Khawvel mite chuan zawn an nei. Post tha leh hlawh tam an zawng. Keini chuan hlawh tlem mahse post chhe mahse hetia ka tih hian Pathian ram a zau ang em? He thil hi Pathian fate tih dan tur a ni em tih kan zawng hmasa tur a ni. Unautu chu kan zawn hmasak chuan kan hlawk dawn lo hret pawn a lang mai thei. Kan chan hret dawn pawn a lang mai thei. Mi angin kan hlep ve dawn lo pawn a lang mai thei. Nimahsela chu hmun ruak chu Pathianin mi rawn chhun khah sak a duh a, Lalpa chu fakin awm rawh se. In mamawh tih in pan a hria a, a chei dawn che u, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chumi hmun ruak chu Pathian hian min rawn chhun khah sak a duh lo. Tung khat chu engineer pakhat hian min rawn phone a, he thu ka lo sawi tawh hi a lo ngaithla ang. A lawm em em mai a, keini ho engineer ho zingah chuan mi dik sign a kan ngaih chu. Kan level puite zingah a insawl a chhia ni aw kan tih te hi mi dik sign ah kan ngai a, an ti em aw? In hrethiam em? An fate zirna tha pe ve thei lo te mi dik chhinchhiahna kan ngai thin a, a ti nih chu. Chuvang chu mi tam tak chuan ei hi kan zawng lo thei lo tih hi min hrilh a nih chu maw? Mi dik sign kha a thlan awm loh ve bawk em a, a sawi dan tak tak phei chuan thih dawnah a inlam let leh hman phei hi chuan a man hian kan hria a ti a, officer rilru pawh kha a ni maithei a ka hre lo. Nimahsela ti hian a bulah ka sawi a, chu mite dik te chu Pathianin mal a sawm lohna chhan chu Dalai Lama te fel angin an fel a nih chu ka ti a ni. Hindu ho fel angin an fel a maw? In hrethiam em? Mosolman ho rinawm angin an rinawm a, Buddhist ho sorkar hnathawk dik angin an dik a ni. Dik hi tha lo ka ti lo va. Nimahsela engvangin nge kan rinawm? Engvangin nge kan chan? Pathian ram zohna leh Pathian mite awm dan tur kan zawng hmasa nih phawt chuan, a ram leh a felna kan zawng hmasa nih chuan, Lalpa hian thil dang min pek belh chah dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Mi tam tak hi an dik, an dik ve leh mal a sawm nghal thur thur ang chu ka ti lo. Engtikah nge Pathian thu ni? Nimahsela maw rethei te, level pui te pha lo hi mi dik sign a ni lo. Kha kha chu Dalai Lama te dik dan a ni. Hindu ho dik dan a ni. Mosolman ho dik dan a ni. Nang vawiin sumdawng, dawr nei, sawrkar hnathawk. I thil tihna apianga Pathian ram zohna tur leh Pathian mite awm dan tur i thlang hmasa a, a ram leh a felna i zawng hmasa a nih chuan ka tiam lo che, Pathian in a tiam. Thil dang zawng zawng hi i mamawh ve tih Lalpan a hria, a pe dawn che. Hallelujah! Chu mai chu sawi lo, ka chei dawn che u. Hallelujah, a van mawi em, a chei dawn che. A chei dawn che. Hei sana ka bun hi, ka phone ah hian sana awm reng. Ka te ka bun ve kher, ka inchei ve lawm. Ka mamawh miah lo mahse ka inchei ve lawm. Pathian hian min chei hi a lo duh lutuk. Chuvang chuan nangmah kha i silfen tur zawngin lo inchei tawh suh. Maw? I ei leh in tur zawngin lo buai tawh suh. Lalpa in engtin nge sawi kha? Solomon-a pawh a theih tawpin a inchei ve a, a tihna ang hian ka ngai maw? A inchei ve a, nimahsela a va inchei thiam lo tak a tihna te niin ka hria. Ram tuk tin par pakhat tluk pawn cheiin a awm lo. Chuvang chu in silh leh fen tur, in in leh lo tur te kha zawng tawh suh. Nang nia hian ka chei mawi thiam zawk chu. Nang nia hian thil tha ka hria. Lalpa chu fakin awm rawh se. A ram leh a fel nei zawng hmasa nih chuan ka pek belh chah dawn che u. Nang ni rin tlem te u a van chei dawn cheu em. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Dik tur, rinawm tur. Mahse Dalai Lama te dik ang ngawt a dik loh tur. A ram leh felna zawn hmasak tur a ni. A ram leh felna kan zawn chuan Lalpan min chei dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute Pathian hi mi chei thiam a nih ka ring. Kei pawh hi ka hmel tha tulh tulh te hian ka hria a. Ka nalh tulh tulh te hian ka hria a nih chu mawle. I hei tlangval hi engtin nge tih kha nupui zawng zawng lai min ti ta tiraw zawng lai. Mahse ka ngaihtuah ta zawng lai intih te hi ka duh ta vak lo. Ka zawn hmuh ai Pathian min pek hi that ka ring zawk. Ka hawi zim phei chu ka hmu chhe dawn a ni mai a. Chuvang chuan ka zawn a inngah hi ka duh lo reng reng. Ka silh fen turah te pawh enge ka silhin ka fen ang, enge ka eiin ka in ang maw? Ka zawn hmuh chinah ka innghat a nih chuan ka hawi zim chuan ka hmu chhe dawn. Nimahsela, kei chuan ka zawng dawn lo, Pathian hna ka thawk dawn. Lalpa kawlkil hrut chhuaktu hian thil tha keimah ai a hria, min chei thiam zawk tih ka hria. Lalpa chu fakin awm rawh se. Keimah ai thil mawi a hmu zau zawk tih ka hria a ni. Hallelujah! Eng chanchin tha danglam mah ka sawi lo. I Bible a mi tho, Mathai bungrukah te Luka bung 12 te inziak kha ka sawi mai a ni. Chuvang chuan Pathian hian a ram leh felna kan zawng hmasa nih chuan min chei a duh. Eizawn a phal lo. Pathian hna rinawm takin kan thawk tur zawk a ni. Thil pakhat kan hriat ngei ngei ngai a awm a ni. Pathian hian mal min sawm duh a ni tih hi point pahnih chiah ka sawi tawh dawn. Pathian hian mal min sawm duh a ni tih hi kan hriat ngei ngei a ngai. A chhan chu mi tam tak chuan Pathian hian mal min sawm duh lo emaw hi kan ti tlat thin a maw? A malsawmna duh tho si hian ka sawi thiam chiah lo helai boruak kha chu. Nimahsela vawiin hian kan sawi duh lai taka chu hei hi a nia. Lalpan he khawvelah kar hmasa pawn ka sawi tawh. Kan khawvel a din lai khan chhia a awm lo va, na a awm lo va, sual a awm lo va, cancer a awm lo va, tiraw? Tichuan, a tirah ka sawi tawh Genesis bung hnih, chang 11 12 te, kan tan rangkachak a dah a, kan tan hausakna a dah a, kan tan malsawmna a dah a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan, Setana'n khawvela thu a rawn nei a, ngaithla chiang rawh le, he khawvel a rawn awp khan, a rawn awp khan, chung Lalpa miten kan chan tur zawng zawng chu min chelh beh sak tlat a. Tichuan, a tira Lalpana dah ni lo, Setana sipai te, maw, a hmanraw rawn ken te, heng sualna kan tih te, hri kan tih te, natna kan tih te hian nasa takin min hliam a, min nghaisa a, min tawrh tir a. Chumi chungchang chu karma-sa pawh kan sawi tawh. Nimahsela Isua hian damlo mi rawn ti dam ringawt a tum lo va. Rethei te hnenah Pathian te hnena chanchin tha sawi pawh Isua hian a duh a. Setana hian min lo chelh beh sak tel, kan ta tur ni si a lo chelh tlat te chu kan tana Lalpan malsawmna a dah te hi min lo chelh sak tlat a nih chu mawle. Chu chu lawm rawm bung riat ah heng thil siam zawng zawng te pawh hian Pathian fa te kan lo la nun in lo nghak a, anmahni duhawm an ilo awm tirtu vangin an lo rum ve nih chu mawle. Kan dawn tur, kan chan tur, kan malsawmna dan chan tur hi min lo chelh sak nasa lutuk a maw? Tichuan unaute aw, ngaithla chiang lawk teh khawngaih takin thuthlung hlui chu Setana lal ram a ni chiang takin Adama khan a hloh tlat. Mahse Isua rawn kal pawh khan a chian kha Setanan chibai min buk rawh, lal a nih zia lo chhal kha maw? He khawvel ropuina leh thuneihna ka peng che, khawvel ram zau kha hmuh tir a, lal a nih zia lo chhal a ni. A thih hma ngei pawh khan ka ram ni se zawng ka miten an bei tur a ti. A ram a nih loh thu sawi ni. Mahse an thi a, an tho leh chiah chu vanah cho ni lo, lei a thuneihna chu ka hnenah pek a ni a rawn ti a. Hallelujah! Philippi bu kan en pawn lei a mite, van a mite, lei hnuai a mi zawng zawng khup tinreng an thing thing a, Isua chu lal a ni tiin an au vang a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. A thawh leh takah chuan Setana chu lal a ni tawh lo va, Isua chu lal a ni a. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute u chutah chiah chuan mi tam tak chuan zawhna a nei thin. Khawvel hi hmangaih suh u a ti alawm. Engatinge chutiang i sawi min ti ni maithei. Mahse Johana bung thum chang 16 ah khawvel a hmangaih em em a ti tho sia. Chumi awmzia chu maw khawvel hmangaih suh u tih chu Aizawl a awm theuh theuh, Kolasib a awm theuh theuh kan khawvelin an loh zia hi hria em? Ka khawvel leh Mawia khawvel chu inang miah lo nia. Veng khat a awm si maw? Kan khawvel in ang miah lo nia. In hrethiam em? Tisa chakna, mit chakna, dam chhung ropuina lem. Chu chu pa chhuak a ni lo, khawvel a chhuak a ni. Kha khawvel kha ni hmangaih su a ti. He khawvel ngei chu Lalpan kan tana a siam. Engmah lo atana din lo, mihring ka tana a din a ni. Hallelujah, Amen. Hei chu a hmangaih em em a, a dam leh nan Isua a lo kal. Lalpa chu fakin awm rawh se. I taksa na ti dam tur chauhin a lo kal lo va, ramhuai pai nawt chhuak tur chauhin a lo kal lo va, i zungawl vaina sim tir tur chauh chin a lo kal lo va, Setanan i malsawm a dawn tur a chelh sak tlatna laka ta te chhan chhuak turin Isua Krista hi diabola hnathawh A hnathawh zawng zawng ti boral turin a lo kal. Lalpa chu fakin awm rawh se. Eden par mawi chu nu chu ti vul leh turin a lo kal a ni. Hallelujah! I hnathawhna hmunah, i sorkar hnathawhna, i i dawr nghahna hmunah, i inhlawhna ei zawng tawh suh. I pa van amiin i mamawh tih hria a pe dawn che. I zawn hmuh chin a innghat chuan i hmu tlem phei chuan i nei tlem, i hmuh chhiat phei chuan i hmu chhia, i nei chhia. Mahse Lalpa pek che i nghah chuan Lalpa hi kawlkil dap chhuak tu nia, Lalpa min pek hi tha zawk ang. Ka peng cheu. Hallelujah Amen. Unau te u ka ngaihtuah thin. He thui kan sawi tlem ka tih kha. Kawng tha zawk hria la tuin nge zawh lovang. Hallelujah. Kawng tha zawk hria ila tuin nge zawh lo ang. Kan chanchin tha sawi hi a tluan tling lo em alawm. Engati vanah chauh malsawmna dawng tura kan inngaih. Van khi a na lo. Khawvel hi a hliam a nat avangin khawvel dam nan a ni Isua lo kal leh ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Setanan kan ta tur mi lo chelh sak tawh zawng zawng a hnathawh chu rawn chhuh sak leh a, a hnathawh ti boral tur leh mi rawn pe kir leh turin Isua lo kal a ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Adama hmasain a hlauh tawh chu Adama nu hnung nihna nena mi rawn pek kir leh tum a ni. A ropui hi ka van ti chiang tak em he thu hi. Unaute u, ka thusawi ngaihtuah teh u le. Malsawmna chanchin tha, hausakna chanchin tha chauh ka sawi lo. Zawng tura ka tih zawk che Pathian thu kha i hria em? A post che mah se, a hlawhtlem mah se, Pathian ram zohna zawng hmasa rawh. Tichuan Lalpan a pek belh chhah dawn che. Engtinge Mathai bungruk chang 24 a sawi, sum leh Pathian rawng a bawl kawp theih loh. Chuvang chuan maw, ei zawng tawh lo la. In office ah, in dawr ah, in hlawhna ah Pathian rawng chauh bawl la, sumin i rawng a rawn bawl dawn a ni. Maw, biakinn ah Pathian ṭih tho, ṭawngṭai tho, hlat tak tak ngam si lo. Mahse, mamawh ni a inhria a, dik zan lo leh ṭhin, dawt var sawi leh ṭhin, mahni pamham leh ṭhin ni ai chuan kha in office ah, i hnathawhna hmunah, i dawr nghahna hmunah khan Pathian rawng bawl la. Tichuan sumin i rawng a rawn bawl dawn hi, sum leh Pathian rawng bawl kawp lovin. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Mizoramah hian Hei, rawngbawlna neih hian Pathian hian hna thawk a, damlohna tak tak an dam thin tih min hriatpui ang tir aw. An dam nasat em em thin na chhan nia ka hriat chu Pathian thu lo kawl kan nei ni. Vengtin, khawtin, intin ina kan kawl nun em em chu maw a vuakna vualah tih dam ka ni. Isuan ka natna phur tih thu kan kawl avangin chu thu tak chuan min chhuah zalen a. An nung a thil a ti thei a, kan na kan dam thin. In kha thiam em? Nimahsela maw, kan kawl tlem em em thu kan sawi ange aw. Korinthawng ni bungriat chang kuah kan Lalpa Isua Krista khawngaihna chu engmaw a retheihna avanga a van chiang em? Thlarau retheihna a ni lo. Isua thlarau kha rethei lo. A retheihna avanga in lo hosak theihna turin hosa mah sela nangmahni avang ngeiin a lo rethei ta kha in hre si. Kan hre chiang lutuk Christmas apiangin bawngin ah kan pian tir a. Riahrun a chan loh zia kan sawi a, a retheih zia kan sawi. Unate kan natna a phur avanga kan damna kan hria. Mahse malsawmna kan dawn theih miah lohna chhan te, kan thlahtu te atanga mi rethei inthlah chhawng kan nih tlatna te, kan tluan ve theih miah loh chhan te, kan hmui ngil ve theih miah lohna chhan te, kan retheihna zawng zawng chu a phur a. Hausa mahsela a retheihna avanga kan hausak theihna turin hausa mahsela keimahni vangin a rethei. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan unau duh tak, tuna eng anga harsa inhria pawh ni mah la, eizawn chu ringtute tih tur a ni lo. Khawiah hian nge Pathian ram a zo ang? Eng hi nge Pathian mite tih dan tur tih zawng hmasa rawh. Tichuan Lalpa ni mamawh a pe dawn che, a chei dawn che. Hallelujah, Amen. Mi an rinawm leh an dik chhan hi Pathian ram leh a fel nan zawn hmasak vang a nih phawt chuan kan tih tur kan tih chuan Pathian a tih tur a ti ngei ngei thin. Kan tih tur ti si loin a tih tur tih tir kan tum a dik lo. I tih tur i tih chuan Lalpan a tih tur a ti dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A tawp ber atan chuan Pathian hriak thihna kan tih hian hriak thihna ka chang, hriak thihna ka dawng kan tih hian maw kut a rawn sa chho hem hem a, tichuan tawng hriat lo a rawn thleng a, em ni? Chuan damlo i tawngtai dam theihna te, rammawi hnawh chhuah theihna te, chuan thu ropui tak tak te ka sawi a, hei kha chiah kha Pathian hriak thih te awm dan tur emaw i ti ang tih ka hlau a ni. Bible kha en rawh. Pathian hriak thih ni chiang em em chu Nehemia te, Daniela te, Nehemia dam lo tawngtai dam hria kan awm ange maw? Paula ziak bak hria ang deuh lek khan awm lo hi kan lo hriat chuan ka hre lo a. I Gabriela ramhuai hnawh ka ti, Daniela ramhuai hnawh chhuah ka hre miah lo. Hriak thih kan tih hian maw dam lo tawngtai dam ramhuai hnawh chhuah kher hi ni lo a ni. Daniel-a kha chiang lutukin Pathianin sorkar hnathawk turin hriak a thi ni. Nehemia kha chiang lutukin kulh rem tha turin Lalpan hriak a thi ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute u mi thenkhat chu ramngawi hnaw chhuak turin hriak a thi chiang alawm. Daniel kha kha sorkar hna a thawh kha a eizawnna ni lo, Pathian hna a thawhna hmun a ni. I chiang em? Nehemian kha kut a rem kha a eizawnna ni lo, Pathian hna thawk niin Bible in a chhiar a ni. Hallelujah! Leilung i luah khat a, Pathian duhdan ang taka enkawl a veng turin Pathian fate hi Lalpan min ti. Hallelujah! Chuvang chuan kan hna, kan chan a inang dawn lo, a then chhim, a then chhak lamah a inang dawn lo. Bible kan en chuan mawi ka ti, sumdawng tura Lalpa hriak thih ludi te kha a mawi ka ti. Unautu, Pathian a hin a tum chu maw? Pathian mite kuta sum tam zawk a awm hian, sum a awm hrim hrim hian Pathian ram a zau tih a hria a ni. Pathian mite kuta sum awm ang ang hi chu Lalpan mal a sawm a, Pathian ram a zau thin. Hallelujah. Chuvang chuan Pathian mite hrek nan hian Mizoram, India ram khawvela malsawmna leh hausakna leh sum tam zawk te hi Pathian mi lo te kuta tluk luh tir hnem, haw luh tir hnem hi tum thin a ni. In hrethiam em? Kha Lalte pahnihna bung sarih kan en chuan Suria pawn Samari ram kha an kulh kha an thu chhe thei lo, an luh chilh thei lo. Engtin nge an tih? Hrek ril ṭam an tum. An an hrek ril ṭam zia kha tiraw sava ek te an khalh a, an ril ṭam tawh sin. An fate kha an intih thinrimna te kha turu ni aw. Niminah if ka fapa ka tal a, kan eng a naktukah ka fapa ka tal ve ang an tia, a tal ve duh lo tih khawp khan an ril ṭam a ni. Unaute u Setana thil tum chu maw? Kan kulh bing sang chu Isua nih avangin a chu chhe zo lo. Nimahsela maw, Pathian mi lo te kutah kan rama sum tam zawk a awm tir hi tum a, Pathian mite kuta sum tlem a awm tlat chuan Pathian mi tam tak hi an hrek ril ṭam ṭhin. Chuvang chuan maw, dawr nei te u, sumdawng inti te u, eizawn nan dawr hi in nghak lo. Mizoramah kan ramah kan awmna hmuna sum tam zawk hi Lalpa ram a lo zoh nan chhiatkhawl hna thawk turin Lalpan hriak a thi cheu. Hallelujah! Treasurer hna thawk turin hriak a thi cheu sin. Bible ah kan en ludi puan sen duk zuartu puan sen duk chu mi hausa lo chuan an sin phak lo zuartu ni. Pawisa nei tlem lo tih a hriat. Mahse Paula rawngbawlna tur atana Lalpa hriat thi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Engang in thurkhil ah, rammawi nawh chhuah, lam bup bup ah, engang pawn lo bei mai la, sorkarna ah Pathian mite an thut loh tlat chuan Daniela kha Pathian mi lutuk a ni. Nimahsela an ram lal kha Pathian mi ni tlat lo mai a. Kha an ram lal kal tlang khan an ram kha Satan in a awp a ni. Daniel-a tawngtaina, Pathian mi tawngtaina pawh ni 21 a dan khawtlai kha maw? Engangin kohhranah hi chuan nungin speaker ten thu sawi mah se, sorkarna fawng hi Pathian mi lo ten an chelh tlat chuan Pathian mite thil tih hi a dal a dal thei nia. Chuvang chuan sorkar hna thawk te u, in eizawn nan kha hna kha in thawk lo. Khami hmunah khan Pathian hna in thawk a. A post chu chhe mah se, a hlawh tlem mah se, in mamawh Lalpan a pe dawn chu. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Eizawn hi Pathian in a phal lo. In hlawh fa te u. Bible en te u, Josepha kha kum 17 mi chauh a nih laiin Pathian in mi ropui takah la hmang dawn tih a hmu lawk a, a hrilh lawk a. Tichuan, mahse kalkawng kha ram hruaitu kalkawng a ni lo, politics a khel lo, school tha a kal lo. Mi ina awmpuiah te atang a, kawlkhurum ah te an thlak a, zelah te tang a, a kalkawng kha a inang lo, a mak khawp mai kan ruahman dan ang kawng a ni miah lo. Nimahsela Josepha pawn inhlawhfa emaw mi ina hna a thawh mai lai pawh khan mihring tan angin a thawk ngai lo va, A eizawnna angin a thawk ngai lo a, Lalpa tan angin a thawk a. Lalpa tan angin a thawk ngam tih ka chianna chu Josepha hnenah Pathian a awm a ni tih ten hmu vel a ni aw. A awmna in te khan ring lo te inah a awm zui a. Potiphara nupuiin uire pui a sawm te khan Potiphara nupui a nih chuan uire pui se Potiphara lakah thil a tisual a ni. Mahse Josepha khan Potiphara tan angin a rinawm lo. Potiphara tan angin a thawk lo. He sual lian tak hi Pathian mithmuh ka ti thei lo a ti. Kha inah khan Pathian tan angin awmpui hna thawk a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa tan angin chhuat a phiat a, a nawt a ni tih ka sawi ngam a ni, unaute u. Chuvang chuan inhlawhfa kan ni ni mai thei. Mihring tan anga ti loin, mit rawng bawl lovin, eizawnna ni loin, Lalpa tan anga ti zawkin Isua Krista rawngin bawl a ni tih hria rawh u. Kolosa bung thumah min ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan kan thupui kha a fiam. Ringtu te tan eizawn Pathian hin a phal lo. Sorkar hnathawk sumdawng inhlawh mek teh u. Eizawn chu khawvel hnam dang zawng zawngin an ti thin, amah hre lo ten an la ti thin. Kha politics i khelh, kha sorkar hnai thawh, kha i dawr nghah, kha i inhlawh fakna kha i eizawn nan a ngaithawk chuan sakhaw dang betute nen, hnam dang nen indanglamna pakhat mah a awm lo. Nimahsela keini chuan Lalpa duhdan anga lei anga leilung luah khat tu tur kan nih avangin Pathian hna kan thawk a ni. Hemi tlangah hian Lalpa tan ka ding a ni. A then thusawi turin a dah a, a then sorkarah a dah a, hallelujah, a then zirtirtu ah a dah a, a then ramhruaitu ah a dah a, a then chu sumdawngah Lalpan a dah a. Eizawnna nen chuan i phakar dawn, i pamham dawn, i dik dawn lo. Mahse Lalpa tan angin lo thawk rawh. Tichuan a tawp nan ka sawi duh chu, a ram leh felna zawng hmasa rawh tichuan thil dang zawng zawng a pek belh chhah ang che. I tih tur tak i ti a, i zawn tur i zawng hmasa nih chuan Pathianin a tih tur a ti dawn a ni. Hallelujah Amen. Chuvang chuan vawinia hian he thu hi mi tam tak lo hrilh turin ka duh cheu a. He eizawnna an chhia laka ta hi he Pathian thu tak hian chhuah zalen che rawh se. Hallelujah. He eizawnna an chhia laka ta hi kan ram hi Lalpan he Pathian thu tak hian min chhuah zalen rawh se. Mi hi kan re thei avang ngawtin Pathian kan chungah a che ngai lo. Ngaihtuah chiang lawk teh. An khawngaihthlak tawh em avang ngawtin a tidam ngai chuang lo. Ama lama rilru dik tak putute chungah a chak zia tirang thin. Pathian chuan a ngai a ni. I rethei avang ngawt khan a rawn khawngaih dawn lo che Pathianin. In nat tawh em avang khan a rawn ti dam ngawt dawn lo che. Rilru dik tak i pu nih chuan Lalpa hian i chan tur, i neih tur Setana chelhna laka ta che hi chhan chhuah sak che a, pek kir leh che hi Lalpa duh zawng a ni. A ram leh a felna zawng hmasa la thil dang a pek belh chang che. Kan Pathian thusawi in zat an Lalpan malsawm cheu rawh se.